Nimin lama kan zirlai bawk Mathaia bunga chang 43 atanga 48 hi kan zir chhunzawm leh dawn a ni. Mathaia ziak zirna bikah hian zirlai 34 na a lo ni ta a, vawiina kan zirlai hi. Tin, kan thupui atan in tha famkim tur a ni tih hi a ni dawn a ni. Niminah khan kei erawh chuan tih kan Lal Isua tawngkam kha thupuiah kan neih kha a ni a, vawiinah chuan in tha famkim tur a ni tih hi a ni ve thung dawn a ni. A va harsa leh zual dawn em? I vengte hmangaih la, i hmelma haw rawh an tihna hmunah Lal Isua chuan, Kei erawh chuan ka hrilh a che u, in hmelma te chu hmangaih ula a ti duh dah tu che u chu tawngtai sak rawh u. In pa vana mi fate in nih theih nan. Ani chuan mi sual te leh mi tha te chungah chuan a ni a chhuah tir thin a, mi fel te leh mi fel lo te chungah pawh ruah a sur tir thin a ni, a ti bawk a. Hetah hian Lal Isua hian hmelma te hmangaih leh min ti duhdah tu te tawngtai sak chu kan Pa vana mi fate nih mai theihna tur kawng ni ni a sawi angin a ngaih thei a ni. Kan Pa vana mi tih dan min hrilh zui nghal bawk a. Ani chuan mi sual te leh mi tha te chungah pawh a ni a chhuah tir a, mi fel te leh mi fel lo te chungah pawh ruah a sur tir thin, a ti a. A inziah dan ang taka kan lak chuan kan hmelma te kan hmangaih a, min ti duh dah tu te kan tawngtai sak hian kan Pa vana mi fate kan ni thei nghal mai dawn tihna ah a ngaih theih. Bible hmun dangah erawh chuan Pathian fa nih theihna chu Isua Krista rin a, a mi tirh rin hi a ni tih kan hmu a. Chuvangin Lal Isua'n helai changa a sawi hi hetiang hian sawifiah tum ta ila, Pathian chuan mi sual leh mi tha te chungah a ni a chhuahtir thin a, mi fel leh mi fel lo te chungah pawh ruah a surtir thin. Chu chu Pathian fate tih ve dan tur chu a ni a. Juda te hnenah Amah Isua an rin chuan Pathian fate an ni ang a, tin Pathian fate an nih chuan Pathian tih angin an hmelma te an hmangaih ang a, a ti duh dah tu te pawh an tawngtai sak thei dawn a ni, a tihna niin a lang e. Matthew Henry Commentary chuan, Juda te hian helai chang i veng te hmangaih rawh tih hi an la kawi nasa in an ti khawlo zo vek a, A ti a. A tihna chhan pawh vengte tih hi zirlai hmasa a kan sawi tawh ang khan an thiante anmahni hmangaiha duhsaktu, an khawngaih theih zawng teah leh an hnampui Juda teah an lak luh tlat vang a ni. Pathian thuin a tum erawh chu chung mite chu ni lovin khawvela mihring anmahni ang bawka Pathian siamte an hnampui a ni emaw ni lo emaw Anmahni do tlat tu pawh ni se, an mihring pui te chu hmangaih turin a ti zawk a ni. In hmangaitute chauh in hmangaih hian lawmman enge in hmuh ang? Chhiahkhawntute pawhin chutiangin an ti ve lawm ni? Tih kan hmu a. Kan zirlai kal tawh Mathaia bunga chang 20 ah khan helai thu hi kan sawi tawh a. In felna in lehkha ziaktute leh Farisai te felna a khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang a ti a nih kha. An felna chuan heng hun laia sakhaw thil a invawng fel tak tak lehkha ziaktute leh Farisai te felna a khum ngei tur a ni. Chung mite felna chu an chunga tha te chunga that chhuah leh Anmahni hmangaihtute hmangaih let ve chu a ni mai a. Pathian fate kan ni ti sia chhiahkhawntute tih ang te chauh an tih chuan lawmman an hmuhna chhan tur bik a awm lo. Pathian lawm zawng mi ni tur chuan chu aia nasa chu tih a ngai a ni, a tihna a ni. Chu chu enge ni kan tih chuan hmelma te hmangaiha anmahni ti duhdahtute tawngtai sak theih chu a ni bawk a ni. Nimina kan zirlai comment thenkhatah kan hmuh ang khan hei hi mihring tan tih rual loh a ni, a harsa a ni tih te kha kan comment thenkhat kha a ni a. Mahse Lalpa nen chuan tih theih loh a awm lo tih hi Pathian thuin min hrilh a. Pathian chuan mi tha te leh mi sual te chungah ni a chhuah tir a, mi fel te leh mi fel lo te chungah ang khatin ruah a sur tir thin. Tih a nih kha. Chumi awmzia chu malsawmna in ang reng a pe thin tihna a ni a. Chumi tih theih dan awm chhun chu Isua Krista ringa Pathian fa nihna chu a ni. Pathian fa chuan a pa tih ang chu a ti ve tur a ni. tihna a nih chu. Lal Isua pawh Pathian Fapa a nia, a Pa tih ang chu tiin a Pa duhzawng a ti a, misualte hmangaih a, amah dova tihhlum hial duhtute tan pawh a thihsak tih kan hria a. Chhandamna kawng chu a zau dan leh a zim dan inang rengin a hawnsak tihna a nih chu. Mi felte tan a hawng zau bik chuang lo va, mi sualte tan a hawng zim bik chuang hek lo. Inang inang rengin chhandamna kawng chu mi sual leh mi thate tan a hawnsak vek a ni. Tin, in unaute chauh chibai in buk hian enge in tih hnem chuan bik? Zentel te pawhin chutiangin an ti ve dawn lawm ni? An ti ve tho lawm ni? A ti a ni. Chang 47 ah hian zawhna angin an siam a. Lal Isua'n, Juda hnam Pathian mite a inchhal, hnam dang laka induh em em mai. Hnam dang zawng zawng chu Pathian nei lo leh hremhmuna kal vek tura ngai hote hnenah hnam dang aia an that bikna a zawt a ni. Hnam dangte aia tha bik, dik bik leh ti tha bikah in inngai a, chutiang a nih laiin in unaute chauh chibai in buk duh si a. Mahni unaute leh hnampuite chauh chibai buk te chu Zentelte pawhin an ti ve tho lawm ni? Enge in that bikna chu? tiin a zawt a ni. Enge in danglam bikna? Chung mite ai in hmuhsit em em te ai chuan enge danglamna in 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 nei? Enge in tih that bik chuanna? Anni pawhin an chhungte leh an thiante, an hnampuite chu chibai an buk ve tho alawm, a ti a ni. Hei hian Pathian mite chu an danglam tur a ni a, min hmangaihtute hmangaihte, Min lawmtute lawm te chu khawvel mite pawhin an tih thin. Khawvel nunphung pangngai a ni a. Pathian chuan a mite tan chuan chung khawvel mite tih aia chung nung leh nun tha zawk chu a phut tlat a ni. Khawvel mite tih dan chu an khumin an danglam bik tur a ni tihna a nih chu. Judate hian zawm duh sela chuan an rabbi te thawnthu sawi thin. Hmelma te hmangaihna thua zirtirna mawi leh tha tak tak an nei reng a, chung zinga pakhat chu hei hi a ni. Israel faten tuipui sen an kan lai khan an hlim em em a, chutah Aigupta sipai anmahni umtute tuipuia paihthlak an han nih lai phei kha chuan an hlim leh zual a, angel te pawh lo kalin Fak hla sain kawng zawh hma an hruai hial a ni, an ti a. Mahse chutiang a nih lai chuan Pathian chuan rilru na tak chungin ka kuta ka siam te ngei chu tuipuiah paihthlakin an awm ta. Chutiang a nih laiin nangni hlim takin ka hmaah in zai si a, tiin. Pathian hmangaihna chuan ama kutin a siam ngei te tihchhiata an awm hian lawmna reng a nei lo tihna a nih chu. A mite Israel fate a hruaite ngei ngeiin chung mite paihthlaka an awm laia hlim taka amah an lo fak pawh chu Pathian hi a lawm vak lo tihna niin a lang thei a ni. A hlim a hlimna a ni lo, chu chu a hlimna a ni lo. Ama kut chhuak, ama kut ngeiin a siam tena chhiatna an tawk a, tuipuia paih a an han awm kha a hlimna a ni lo tih sawina a ni. Sam ziaktu chuan I thil siam zawng zawng mit te chuan an nghak thin che a, nangin a hun takah an chaw i pe thin, a ti a. Pathianah chuan khawvel huapa thatna. A dan bawhchhia a a rilru tina em em tute pawh thil tha tihsak duhna a awm a ni. Lal Isua chuan, Pathian fate chuan hetiang hmangaihna hi an nei tur a ni, a ti a ni. Pathian chuan, Mi thihnaah chuan lawmna ka nei hauh si lo va, chuvangin in lam let ula nung rawh u, A ti a nih kha. Ezekiel a bung 18 chang 32 ah. Tichuan misual thihna ah hian lawmna reng ka nei lo. A lam let a ka lam a hawina ah zawk hian ka lawm a ni a ti a nih kha Pathian thu chuan. Chuvang chuan misual te thihna ah Pathian in lawmna a nei lo. Chuvang chuan misual te thihna ah keini pawh kan lawm tur a ni lo. Pathian mite kan nih chuan chhandamna an rawn channa ah zawk kan lawm tur a ni tihna a ni. Chang 48 na chutichuan in pa vana mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni. Hei tak hi kan thupui a nih kha hria ila. Bunga thuah hian kan sawi tawh angin Juda-te dan leh an kalpui dan aia chungnung zela a mite tan Lal Isua'n an nihna tur a phut a ni. A mite aia Pathian mi tih kan tih Juda-te leh Israel mite aia chungnung zel a an nun kha Lal Isua'n a phut tlat a ni. A tawpah phei chuan a sang leh zual ta a ni, a thil phut chu. In pa vana mi a tha famkim angin in tha in tha famkim tur a ni, tiin bunga thu hi a khar ta tihna a ni. Hmelma hmangaih te, anchhe min lawhtu leh min ti duhdah te tawngtai sak tura tih te kha sang kan tiin mihringin chu chu a thei dawn em ni kan tih kha a ni a. Ni e, mihring tak chuan tih thei a ni lo. Mahse, mihring ni tawh lova Isua Krista mite tan chu chu tih theih a ni tih pawhin kan chhang thei awm e. Tunah phei chuan chutiang mai pawh chu a phut a lo ni ta lo. In pa vana mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni, min ti ta a nih chu. A va harsa leh zual ta em? Hei hi hrilhfiahtu hrang hrang ten an sawi dan berah chuan that famkim hi ringtu ten kan tum ber tur a ni reng a ni tih hi a ni a. Pathian mite chuan kan pa a tha famkim anga that famkim chu kan nitin nunina a tum tur, a aim ber tura chu a ni tih hi an sawifiah dan tlangpui chu a ni a. A dik khawp mai, chu chu kan nih nghal mai loh pawhin ringtu chuan, Isua Krista ringtu chuan a nitin nun tehna atan Pathian that famkimna chu, Pathian tha famkima chu nun chu a hmang reng tur a ni a. Tin, chutiang anga that famkim chu thatna leh thianghlimna ah te a famkim chhoh zel chu nitinin a tum tur a ni. Hei hi mihringin a tih thei a ni lo tih vanga namnul tur a ni lo tihna a ni. That famkim chu mihringin kan ti thei hleinem tih avanga that famkim tum loh mai ang chi kha ni lovin Pathian mi chuan chu chu a nitin nuna a aim ber a ni tur a ni. Hetiang hian khaikhawm dawn ta ila, tlang chunga Lal Isua thusawi hian Kristian standard, Kristian tinin nih an tum tur chu min hriattir a. Chumi a sawinaah chuan Juda-ten Mosia dan an kalpui dan leh an lo lehlin dan te an sawi sawi chhuakin chung zawng zawng aia tha zawk zel a ti turin min ti a. A ti a, chung mite chu a ti a, chu chu kan tan pawh a applicable a ni. Keini min tihna pawh a ni nghal tihna a nih chu. Chung zawng zawng khaikhawm nan chuan a tawpah in pa vana mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni, a ti ta a ni. Awle, Pathian thu hian kan tih theih loh leh mihring tana tih rual loh hi min phut fo thin a ni. Chung kan tih theih loh avang taka tihsaktu mamawh kan ni tih min hriat zui tir a. Chu tak chu amah Lal Isua hian min tihsak chu a ni ta a ni. Tihsaktu ringtu nih mai pawh kan tlin lo a nih chuan Lalpa tan pawh kawng dang kan chhandamna tur atan ruahman ngaihna a vang viau tawh ang. Paula chuan, Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnena ta kan tan finna a siam a ni. Felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se, a ti ta a ni. Korinth hawn khat, bung khat chang 30 leh chang 31 ah khan Lal Isua hian tha famkim tura min duh rualin amah chu kan that famkimna chu a ni a. Amah ngei chu kan that famkimna chu a ni a, kan dikna, kan felna, kan thianghlimna pawh a ni a. Chumi chu min hriattir a tum a ni. Kan tih theih loh chi hrang hrang min hrilh min hrilh a, a tawpah phei chuan tha famkim turin min ti a. Chumi tak kan tih theih loh taka chu ama'n min tihsak a ni tih hi min hriattir a tum a. Amah chu kan thianghlimna leh kan felna, kan dikna te, kan that famkimna te pawh chu a ni tih hi min hriattir a tum a ni. Chumi hriat chu ringtu tan chuan a va hlu em? Pathian mite tan a va hlu em? Chuvangin amah chauh hi kan chhuang zel tur a ni a, amah chu kan felna a ni a, kan thianghlimna a nih bawk avangin Lalpa chauh chu fakin awm zel rawh se. Amen.